Chronicles bunhi na bung somni pakua na Hezekiah chu kum somni le kum ngami ani in alaltrana Jerusalema kum somni le kum kuwa alala anu ming chu Abiji Zechariah fanu ania tin apu Davida thil ti apiang ti ve in lalpa mit muat thil tha ati thina ani chuan alaltran kum thlakhatna lalpa in kongkhar te chu ahonga a chei tha a puithiam tele levi hote a hruai luta chhak lampang mun zau laya a hruai khoma an hnena nangni levi hote u kathu hingai tharo u nangma ni in ti thiang hlim phot ula tin lalpa in pile pute pathian in hi ti thiang hlim ula mun thiang hlimata bolhlo te hi pai chuak ro u kan pile pute chuan thil an lo ti sualta a lalpa kan pathian mit mu a thil thalo chu an lo tia an lo hoisana lalpa omna chu an hoisana an lo nu chonta a hulhiap kongkhar te chu an khara khon var te chu an timita Israel te pathian mun thiang hlima chuan rim tui te an hal lova halral thil han te an hlan lo boka chu wang chuan lalpa thin urna chu Juda tele Jerusalem chunga a oma in mita in muang hian ramtin ramtanga tei turle makti atan le nuizat buratan alo siamta ani ngai te u kan pile pute chu khan daya ti tlomin an lo oma kan fanule kan fapate kan nupui te chu chunga wang chuan sala an lo oma ngai te u athin urnan na satak chu akian theinan lalpa Israel te pathian hena thuthun katumani kanau te u ngur chuai su u lalpa chuan arong bol tu inni a ma arong bol om tur le rim tui hal tu athlang to chewani ati a chuti chuan levi mi amasaya fapa mahatate kohat mi azaria fapa joelate Meraria fapa te zinga abdia fapa kisa te Jehalelela fapa azaria te Gerson mi zima fapa joa te Joa fapa edena te Elizafana fapa te zinga mi simria le jeyela te Asafa fapa te zinga mi Zekaria le matania te Hemana fapa te zinga mi Jehuela le simeya te Jeduthuna fapa te zinga mi Semaya le uziela te chu an thok chuaka an unaw te an ko khoma anin ti thiang hlima lalpa thuwa lal thupek anga lalpa in ti fai turin an luta tin puithiam te chu ati fai turin lalpa in chung ril lama an luta lalpa biak in a thil bol hlo an mu zong chu lalpa in kota an la chuaka tin levi hovin an la a gidron luya an kalpuya thlakhatna nikhat nia an beitrana chumi thlani riat nia lalpa hulhliap an bei thlenga ti chuan riata lalpa in chu an ti thiang hlima thlakhatna ni som le ni ruk nia an zo veka chuti chuan lal Hezekiah hena lal ina an luta lalpa in chu kan ti fai zo ta veke haral thilhan hlan na mai chamte chumia bungbel zong te chang chiana do kan te chumia man ruwa zong te po tin lal ahazan alal laya thil ati suala athe thang bo bungbel zong te po kan din le veka kan ti thiang hlim boka tin ngai te lalpa mai cham malama a ome anti a chuti chuan lal Hezekiah chu zing taka athova khua a million ho te chu ko khoma lalpa ina chuan an chova tin ramle mun thiang hlim le juda ho te ta na sual thoina tur bong pa pasari le beram pa pasari le beram no pasari le kel pa pasari an kai chova tin arona fapa puithiam te chu lalpa mai chama hlan turin thu a pe a chuti chuan bong pa te chu an tala puithiam te chu an thisen chu an la a mai cham chu an the a tin beram pa te po chu an tala a thisen chuan mai cham chu an the a
tin biram no te po chu an tala athisen chuan mai cham chu an the a tin kel pa te chu sual thoi nan lal le mi pui ho kianga chuan an ron kal hnaya an chunga chuan an kut an ngata tin pui thiam te chuan an tala an thisen chuan Israel mi zong ta na rem na siam nan mai chama sual thoina an hlana Israel mi zong tan halral thilhan le sual thoina siam turin lal chuan thu ape a tin Davida le lal zol nei katale zol nei na thana thupek angin lalpa ina chuan Levi ho chu darben thekte per khuangte chingchangte tumturin ada thupek chu azol nei te manga lalpa pe ani sia tin Levi ho chu Davida siam thil tumrik mi nen an dinga pui thiam te chu to torot nen tin Hezekiah chuan mai chama haral thilhan hlan tur chuan thua pe a tin haral thilhan an han hlan tran chuan lalpa hla chu to torot le Israel lal Davida siam thil tumrik nen an satran boka tin mi pui te chuan pathian chibai an buka hlasatu te chuan hla an sa a to torot ham tu te chuan an hama haral thilhan hlan zo ma lo chuan chutiang chuan an tirenga tin thilhan an hlan zo chuan lalle anena omve zong te chuan kunin pathian chibai an buka tin lal Hezekiah le million te chuan Levi ho te chu Davida le zol nei asafa phua fakna hla saturin thu an pe a tin hlim takin fakna hla an sa a an kuna pathian chibai an buka chuti chuan Hezekiah chuan lalpa tan inin ti thiang hlim ta a lo hnai ula lalpa ina in thoina le lom thu soina thilhan ron hlan ro khai atia tin mi pui te chuan in thoina te lom thu soina thilhan te an ron hlana adu apia ngin haral thilhan an ron hlana tin mi puin haral thilhan an ron hlan za chu bong pa som sari le biram paza le biram no zani ani heng zong hi lalpa tan haral thilhan vek ani thilhan zong chu bong pa zarup biram pa sang thum ani amai ro chu pui thiam an tlem lutuka halral thilhan chu an lip seng lova chu wangin an unaw Levi ho te chuan an peima chuan pui thiam te chu anin ti thiang him thlengin an pui boma Levi ho te chu pui thiam ho te ai ma in ti thiang him thua an kher mei zok sia tin halral thilhan te chu atam e ma haral thilhan tin atana remna thilhan thaute in tur thilhan atan te po atam em poka chuti chuan lalpa in rongbol dan anti fela mi puite ta na pathian in a bua sai thil awang chuan Hezekiah le mi zong chu an lom ema rin lo taka thil lo om thut ani le ngal si a